Chibai levek ule tuntum video chuanin poisa mumal taka enkol dan khol dan kha kan en hawanga amasa in kema hi financial advisor le degree nei kha kan ilem lawa chu milo shia sakta ula tinge nge ru karon ti theilo chewa in shiat nan le educational purpose ti kha milo shia sakdonia chuan sum tam tham enkol tur chuan hetiang lama mithiamte ilo ron thindonia tijuan karon soitur hi a basic ang tak chawania haulampo intimai theini organization pakhat atanga kazir ve thawani a chu karon shil chhong vele don chau tina ni chu thai ti chuan milo like sak ve bok donia ama saber pakhat na chuanin kan goal kha kan shet photanga ini short term goal ba ka khanin long term goal tun kar tun thla tun kum emo long term a chuanin tun kum nga chung kum som chung goal kha kan shet kha ngai ta a kha chu kan mi mal thewa khana dang ve theita ni chhut dan hi a ol sam lutoka dule tikhan in lo ziak thlave zel tanga kan goal kan pan lampo kha kan share lo kha chuanin angai na kha om lawa goal nei lawa kan khol ve mop kha chuanin a fu lo thinta ni entirnan mai chhut nom nan a ol sam nan tun kum nga chung hianin cheng nuai nga kha khol kalo tum ta ni engemaw atan khan chu ka du zat kha lo ni ta a kum zat khan kan semang kum nga ni chuanin 5 khan kan sem don ta ni kan khol zat tur kha ti chuan kum khata kan khol zat tur kan yearly goal kha alo lang ta ni chu thlatina monthly saving goals mutur chuanin kum khata thlasom pahnih khan kan sem le mai don tina ni chu kum khata thlasom pathum hlo angte ilo la ni chuanin thlasom pathum ang khan I chu thei tho ta I goal kha I reach ma don tina kha ni le maya hei hi kan chhut ve apoimo na chu kan long term goal a kan aim kha tam viau ma se sang viau ma se kan thlatin khol khan a tu ha lo lu tuka a in hen lo lu tuka chuanin goal kha kan thleng the don lo tina kha ni a hei hi in du le kum thum po ni theya kum som po ni theya a formula kha adang chuang lawa a kum za ta sema chu a thla za ta sem le kha ni maya ti chuan weekly goal kan shet du pon thlakata cholkar omzat khan kan sem le mai don ni chu ti chuan daily goal kan la shedu chewani po in cholkar khata ni omzat kan na tho ni omzat khanin kan chhut le anga kan divide le anga ti chuan kan hmule don ani ni tina hlo la tan khan atangkai ve theya khang te kha panina chuanin kan thlatin goal zia na bi kha kan neyang ta chuan ti hian thla kha kan ziak thlata a ti chuan heta hian kan monthly goal kha kan ziak luta heta tun thla a kan khol zat ti chuan a to bera hian awaya kan save zat to kha kan chin chia zel don ta ni hei hi a ho kan ti mai theya ma se min ti tang tu min motivate tu kha ani ve thei ba ka khan kan goal kan phak lo chuan a thlale a tang deuh tur te khan min nor ve don ta ni tin alo tam deuh le a totala khan kan zialu zel awangin kan long term goal kan thlen ran pha don ti kha kan in shedona alum om ve amo khang te kha hei chu thlatinin voi khat emo kan thli thlai theyanga kan ziak lut theyanga lo kan lak dan azir khan thlatin la kan ni chuan thlatin kartin la kan ni chuan kartin te po khan kan ziak lut thei tho ta a hetiang ti te hi a ho kan ti ni mai theya ma se course angte paisa enkol na course kan ti angte tianga te hianin hetiang mai te hi an lo in zir tir thina ni kini pon zir lem lo pon kan lo she mai thai ma se kan lo practice pe thin lawa khang te kha sum enkol thiam kan ti te hetiang ho hian an lo ti thina ni kan ti pe lo ho te ni a kan ngai khan ma a son tir thina ni chuwangin hetiang te hi atang hianin bul kan tan don ani chu pathumna chuanin expense track kan poisa man na kha chui tur hei hi apoimo a
mi hausa reng rengin an sum kalna an she thina ni thlatin emo kumtin angte an mani nan ti lo po in sum enkol tu te kha an roi thina ni keni chu sum enkol tu roina tham poisa kha kan nei chuang lawa ma se ke mani khan kan ti mai theya tiang hian dule box ang hian indu chuan in lo siam ve theyanga heta hianin ani kan leini khaleta a heta hianin enge kan le kan thil le item kha kan ziak thlazel theidon ta a chuanin aman zat chuan heta hianin mamo nge ni a du zong tul nge tangkai lem lo ti kha thliar theina tur kha siam bok taila a tha a hei tulawa engzat chiat nge paisa kan man ti kha min sha tir don ni hemi hian insum tur po khan min pui deuh bokang paisa luang liam zat kan hmu chuan uina chin kha kan nei ve nge nge mamo hau chu kan sheve kanga ele bar tangkai te bil sang sang te transportation bus fare taxi fare ti velte ni a du zonga chuanin tulem lo alo po a kan om thei ho kha ni le maya kan sheve kanga ti hian kan thil le ya piang kha kan ziak thlazel don ta ni tlom te te kha I pe lo pon entirnan somni manchin emo somnga manchin teloni ta se zanlama khan voina I manzat emo inupui fanau te manzat angchi kha hanziak thlatala khangkha nakina ala tangkai chhozel don ani ti chuan heta hian kan shia tur pakhat chu mamo le du zonga hian kan du zong kan pei thlak nan po khan he chart hian min pui don ani a box hianin kanin chu tanga tun thla chu e tulawa ka mangnem ti angreng te kha kanin chu thenga a thlale a chuan insum tur te khan min pui don ta ne tin kan mamo hi kan shia tur chu mamo po hi mamo ni kan ngai mamo lem lo kha atam ve theya entirnan tuna ina thona khan basini thleng thei renga ma se taxi mangzela ani lo pon bike I khal zel ta a petrol kha hek ta ni khatiang anga po khan kan expense kha ti hniam thei tur khanin he box hian min pui don ani he chart hianin chu kanin enlet na tur kanin chuilet nan khan he hi atangkai don ta ni chu ti chuan palina chuan khonge kan poisa kha kan da ti kha poimo le ta ni keimani ina kan kol trun emo la indang lo tan chuan kan nu te kan pa te kan kol tir po kha a secure lo a him lo ani aum zia chu alo mang da yang ti na lam ni lowin dil chwa mai te kha a ol sama enge mo hleka khan in lama kol hi a fu lo na pakhat chu kang mei laka emo ruk ru laka te khanin a him tok thin lawa chu ai chuanin banka khan handa de taila rei tak khol tur long term goal ani phei chuanin ATM siam kher po hangai lawa a chan chu lak chwa ola Google Pay ti vel nena link phei chu man kha ol ani chungkwa topa account pakhat ma nei lo te hi kan lo le thina a thalawa a thei phei chuan puitling kan ni chuanin pasal nei lai po ni ila personal bank account hi chu nei zela thani nupa a in trom kha chu a san po in kan nei le thei thawa man lo tura khol top na bi kha nei san tur te na ni chu tilowa mun khata man chop tur te ne na kan khol kop vek kha chuanin a buai vek do a trace thei tak tak lawani kan du tak tak chuan khangkha kan ti ve anga ya fa te fi tur te ne na kan da khom vek kha chuanin a fu thei don lawani check kha a har kan poisa kha kan manage thei don lo ti ra ni chu ti chuan he ti zong hi tuntum video chuan lo ni phota se video le hianin e budgeting lampang kha kan soyanga basic budgeting hetiang lampang hi Mizo in kan ngai ven hi hun to a chuwangin mamo ni ai shiat te kha ilo share ve donia lepeka kan hmule tho donia